Tunah hian keifang khuaah kan awm mek a, field pawh a nei tha hle mai hei, grass an lo phah cham dup mai a ni, nuam khawp mai. Bung pawh an nei lian tha. Na a dah chuan damna a dah ang tih rinna kha keimah lian tawp mai. Chi hrang hrang ka la khawm a, chuan ka nu damdawi tur chuan ka la a, an han ei tir a, thla thum thla thum hnuah kan zut entir a chuap kha a normal hman a nih chu, mahse a cancer a la ret lo deuh a, thla ruk hnuah kan zut in a cancer a ret vek. Tunah la dam. Aw. A hrisel ber ber a Sangni Sangni pakhat kum a mi nih chu. Hei hi AC cap tih hi hei hi zan zan thum a zawn a ka mang a ka hmuh kha tin ka hmuh dan phei chuan a zan thumna zanah phei chuanin tunlai natna invenna tura Keimah ka mang a min hriat tir a nia, chu chu a tak ngeiin hei hi chi thum min chawhpawlhin ka siam a ni. Khawiah nge a capsule te kha khawi chungin nge nei? Capsule hi kan chah a, a ruak hi tichuan kan thun mai keimah nen. Hemi BR mix kan tih hi hei hi ka nu ah damdawi inah civil hospital a cancer a a awm laiin ih a beidawn thlak khem aw pawh khai tlak a nih tawh loh hnuah kan inlak chhuah hnua ka rilru a damdawi min pek chu chu ih siam chhuakin tun thleng a sanghnih 11 a Cancer kha tun thlengin cancer pawh nei tawh lovin ih hrisel taka awm phahna damdawi a ni ta. BR mix kan tih ang hei hi. Hei hi FR kan tih hi fangfar lungthi ramsa te pawhin a an lo ngeih thin na kha hei hi fangfar hi fangfar atanga siam a ni ta. Zunkawng hnai awm te Zun kawnga lungte awm tih te pile leh hmeichhia lampang tana tha a ni bawk. Thi nei mumal lo ah pawh tha. Tichuan G-mix hi hei hi hei hi pumpui keimahni experience ka fapa nghawng lawng thi nasa lutuk kha hmun hrang hrangah damdawiin kan panpui tawh hnu kan beidawm hnuah hei hi a nghawng lawngah hemi hnim hnah ka lak a hi a nghawng lawngah kan hnawih a tuk atangin a hil nghal vek a chuvang chuan pumpui ulcer nasa lawng nasa a tham tih rinna ka nei avangin kan ei a kan siam a pumpui ulcer lawng nasa chawkawng lawng nasa khan a lo tha teh reng a hei motor rui mi tan pawh motor rui pawh a ti reh thei bawk hei hi dawi bik a ni e. Hei hi tulsi tulsi kan siam chhuak ve e ka ti a mahse a a technology hi a awlsam lutuk a mi tam tak pawhin an siam ve thei tho a ni amarawh chu pawlh dan tawk te thiam a ngai a chu chu a tulsi siamna kha kan en dawn em ni? Umm en chhin ila. Hei hi hei hi a nia tulsi siamna. Chuan helaiah hian pangpar anga kan kan khawi mai mai a hei hi hei hi a tel bawk a tichuan ehh hetah hianin pakhat a awm leh a hei hi hei hi hei hi a ni bawk a hei tulsi tih a ni hrim hrim a mahse keini mizo te chuan runhmui kan ti hei hi ka tulsi siamna Kha ho pathum kha aw. Entir nan chiu dawn ta che ila kha maw lawk ang. Chiu dawn tang a. Vein hetah hian kan chiu dawn ta a ni. A hik riai riai anga ti khan. Rei deuh a hik dawn a ni. A hik em? Chumi chhung chuan chiu tur. A hik mer mer tawh em? Tikhan chiu na kha na an hre lo a nih chu maw. Chu chu. Pangpar satliah a ni lo a, heng te pawh hi damdawi vek tho. Hei hi hei ginseng a ni ta a, hetah hian a bul bal hei kawl bahra ang hian a awm a maw a bul bal hi, hei hi a bul bal ber hi. Hei hi kan lak a chu ni ta. Hei hi duh chuan hei pawh hi a ei mai thei a. Hei hi enge nupa hlimna thuruk ang chi ah pawh a hman thei a ni hei a bul bal ang chu. Hemi a hruih loh a bawk lai te kha maw? Aw a bawk lai a kha. Hei hi lian pui puiin hetiang tiat tiat lu tiat tiatin a bawk thei a a thatna ah chuan. Chuan hemi hna chhah hna chhah hi hei pawh hi pile damdawi tho a nia. Hetah pawh hian pile damdawi chuan hei hi a chi a dang leh a. Hei hi chu a hnah hi an thlum em em khawp a, a pu awmpuia hian han seh chhin sela a thlum tak a ni mai. Chawhma thlum thei ang. A nih hi helai runpui kan tih nen ang tep bawk chu a dang zet a ni. Hei hi a thlum em em a, hemi hi medicinal plant tho a nih hi. Tichuan thil vang pakhat. A thlum a. Hei hetah hianin hei ah mi tam tak chuan an la hmelhriat lo ang hnah hnah khat kan tih ang chi hnah khat tih pawhin an sawi a hei hi hei hi chu a zung khuh puinin aina kha zawk ve leh thung a chutiang chu a ni ve leh thung a khu pawh khu tuna nichina capsule a kan siam ang khan a tel vek a ni. Oi tuna hnah thum kha mangai te pawh ang e a a van thum em em. Thum mai. Hei hi hei pawh hi thak lampang damdawi tho he lei mai thei pawh a ni tho bawk a. Hei sir sir hi heng ho a heng hi chu ka khawi mawi a ka zir chian tur a ka khawi a hnai ho hi tak chu awm leh em em chuan hei hi kal kal la lung te awm tih sawm nan hei hi chu Thil buaithlak taka chin hi chaw pek ngai a nia, hei chu tihian a chaw hi hei lungah lo chuan a nung thei lo a, a chaw hi damdawi sawrna fe ah kha hei tihian amah natural tak a ni mai. Hluma hluma khawih chuan lei a khawih chuan a thi thin. Tihian a chaw pek khi a ngai zel. Lung leh khami a chaw kha. Aw lung leh hnim mawih chiah kha a rin a ni. Chuvang chuan kal a lung te awm tan chuan that lo ngaihna awm lo lungah lo chuan a awm thei tlat lo. Khi inchunga dragon fruit te dah ho pawh khi tihian dragon fruit hi zam tir kher a ngai lo a rah dan tura kha ka ngaihtuahna a awm a a rawn chawr hmasa sa tihian ka ka chep bung zel a ka cheh bun nah zel a ni a rah ni a rah engtik lai pawhin khi a par leh a rah khi a inzawm char char a chu chu khi hi pile damdawi Ka siam na khi mi hmang khi a ni. A rah hmangin maw? Ai a hnah khi. A hnah hmangin e. A rah pawh khi a rah kawr a khi a hmin kawr a khi paih mai tur a ni lo a damdawi zel a ni. E. Dragon fruit khi. Hei hi hei hei ka fin chhuah kher na chhan chu hei hi a tirin ka sawi ang khanin kei chu zir lo mahse Pathianin talent min pek dan hi Tihian kuta point awm zawng zawng hi entir nan mit point a kal point khatia ang chi kha hriatna min lo pek a kha a proof nan hei Japan scientist ho in an lo kutah hian kan natna point a kim zia kha hetah hian a proof nan ka tia ka print chhuak ve ngawt a ni scientist sawm rual velin an hmuh chhuah a ni hei hi. Scientist ina an hmuh an hmu chhuak a ni tih i hriat hma khan nangmah khan hriatna kha i lo nei daih tawh. Aw chu chu a proof nan hei hi i tar leh ta. Aw tar leh ta a ni hei. Mahni deuh lawka ka print chauh a nih hi. A mak khawp mai. A lo inmil chiah bawk sia ka hriat dan nen khan hei hi. Chuvang chuanin Pathian thil thawn pek hi chu a tak tak a lo ni zia hei hian min proof tir chiang khawp mai. Lo khawliana ka practice lai reng pawh chuan khatiang zo sai ram hmul damdawi chi hrang hrang engmah hriatna nei si lo nina an han kan khawih zawng zawng kha tun hnu ka hmul damdawi bu han chhiar ila a kim vek ka lo practice ho zawng zawng kha kim vek chu tak chu chutah chiah pawh chuanin Pathianin a min hriatna min pek hi a chiang a ni tih kha ka proof leh zual sauh sauh bawk a ni. Hei hetiang. Hemi lehkhabu ah pawh hianin chiang tawkin hetah pawh hian a kim vek a lo practice na zawng zawng. Ka ka practice dan hi a pui tak a ni. Mut hi ka nei tlem a ni. A ka mut dan kum khat kum thum chhung hi chu ka mut hi chhut ila zan khatah darkar khat mu ang vel ka nih ka ring. Damdawi keima rilru a rawn lan tak tak chuan a chang chuan ka nupui fanau te hming te pawh ka theihnghilh hial a ni chutiang khawp chuanin keimaha a rawn lan laia a thawh dan a nih chu. Chu chu mu tur leh chaw ei tur pawh hian a nawr a nawr chhuah ngaiin ka awm thin a ni. Kha tihian i nat dan chu ka hre nghal vek tawh. Hei hi a that zia chu blood circulation a adjust tha lutuk a maw? Ding rawh la ta. Tunah hian ka pum kan en dawn a, chu chu ka kutah hian a en dawn a ni. Helai khawl te reuh te hmang hian. Kuta current a lak fuh loh chuan hei a hmu tha lo a maw? Aw. Tikhian laptop ah khian a en leh dawn a ni. Pumpui hi chu pumpui ulcer lo kan awm vak lo a nia. Mizo chu pumpui ulcer chi nei tho a. Mahse nasa lutuk a ni lo a maw? Thyroid kha kan en thin ngawt ang. A sang lo ni hi tunah chuan.